Class 1 Bible Lesson 3, the second day. And the memory verse of this lesson is, And God said, Let there be a firmament in the midst of the waters. Genesis chapter 1 verse 6. Pathian Rahman na chu khovela cheng tura mishing te siam hi ania achian te ni turin adu ani mase masa in pathian chuan khovel moi tak in turin asiam sakphot anga anmamo engkim apevek anga lim em turin adu ani masabera chuan eng asiama mishing te chuan eng nei lo se chuan engma anmu theidon lovani ani ni na chuan a mishing siam tur te tan chuan thildang asiam le a Pathian chu atonga tuite chu lo sang se van bo ruak zau takte lo turin lo chho se ati a tui then khat chu a chho ta a heng tuite hian chhum an lo siama mun ol ruak lo tur chuan bo ruak asiama mishing te chuan nun na atan bo ruak chu an lamamo don ani Pathian chuan mishing te tan thlai le ramsa te siam turin ruaman na asiam boka heng ho hian bo ruak chu nun na atan an mamo ve tho don ani chu wang chuan Pathianin bo ruak chu ani ni na asiam ani tlai alo ni a ani ni na chu azota a lalpa Pathian chuan mun ruak bo ruaka lo in o khatta chu a ena a thahle ani ti amua Pathian chu athil siama chuan alom hle a mishing siam tur te pon an du don ti asya ani Words to learn Rise Chunglama chau emo thau Space mun ruak mun ol